Boker tov umuvarach lekulam chizuk yomi nitina thlarau in tichakna thu tawi te sawi kan tum leh dawn nia kan parasha kan chhiar tura Josefa a unauten Ishmael khualzin ho hnenah an hralh tur chungchang kan hmu dawn a Ishmael khualzin ho te chuanin an sakhawng seiah chuan englo rim tui te thing hnai nawmnawi leh mura te an phuh chungchang inziak kan hmu a Ishmael ho hianin khawnvar tui te leh tui alh thei te an phur thin a thil rim chhi a nia mahse hemi tumah hianin an tih an dan thin loh ang deuh maiin thil rim tui an phur a eng nge chhan kan tur mai thei tan hrilhfiah naah chuanin Aigupta ram thleng mai Josefa an chhawm thlak tur kha a nia Josefa kawng tluana thil rim chhia a hnem lohna tur khan Pathianin hemi tumah hianin rorelin mak deuh maiin an ni chuanin ih tui aih tui alh thei te keng loin thil rim tui in keng zawk a kha Josefa tan a ni e tih nia Josefa hnem nan leh thlamuan nan mahsengin Josefa a nun han ngaihtuah ila chanvo han ngaihtuah ila a hnuai hnung a a beidawn thlak dawn a ni chu a pa a ngaih em em a kalsan a a mumang a lo hmuh te a unau ten chibai an buk tur te leh lal a la nih tur thu te a lo ih ruahman lawh zawng zawng te chu leh ling thawkin tunah khawvel hmun hnuai hnung Aigupta rama salna turin. Hralin tuna awm a nih chu ih chutiang a nih chuanin hetiang thil rim tui mai mai hian a hnem ang maw hetiang hianin a thlamuan anga amah eng nge beiseina a peng maw tih pawh kha nia zawh na awm thei a nia mahse engin kan tuah mithiam ten ih Josefa khan kha rim tui kawng kawng laka hnim khan thil engkim hi eng nge a ih chhe hlang hlak a ni lo thatna inphum a awm tih a. Beiseina neiin a kut ram awm chhung zawng pawh khanin chak tak leh nghet taka a awm theihna pawh kha ni en tih a ni. Chuvang chuanin thil ho te anga kan hmuh hian hmang hianin enge ih chhanchhuahna a awm thei a tawngkam pawh ni se tawngkam hnih khata enge infak emaw ih tawngkam hnih khata lawmthu sawi te pawh hi thil tha a nia chhanchhuahna a awm thei ih chuvang chuanin ih eng eng sawisel reng emaw phun reng ai chuanin infak ila. Chuanin enge kan thil tha tih ah che in ih tih ka intih chak nanin ih kawl ha ka vote a ni emaw chuan shar kawh a ni emaw khazak baruk a ni emaw an sawi thin ila hei ih hemi hmang hianin ih keimahni pawh kan in ih ti chak leh zual anga ka inti phur anga ka inti tho anga ni lo a phun emaw sawisel reng kha chu thil tha a ni lo a chuanin thil ho te anga lang hmang hian chhan chhuah a awm thei e tih nia. Tuna pawh hei ih Gaza atangin kan eh naupang pakhat an chhan chhuah ih Gaza a awm lai khanin ih a hrehawm lutuk a amah pawh a beidawng mahsengin ih vawi khat T V ah a yom huledet a birthday ih helai a Israel lama enge a then rual ten a chhung ten eh mazal tov an hlanna kha. Ih tv ah khutah ih Hamas ho kut a lawm lai khan a lo ngaithla a lo hmu a nih chu khami khan kha Mazal Tov an tia eng emaw sawmna an hlan avang ringawt khan amah khan chakna a rawn neih phah a nih chu amah khan beiseina a rawn neih phah bo khaw hrem vawiin ah chuan kan zingah kan kut a awm leh tawh ta a nih chu ih khami kha tawngkam khat lek a kan ngaih engah mah kan ngaih loh ang te hi eng nge ih thil tangkaina awm lo emaw te kan ti thei a hian mi a chhan chhuak thei mi beiseina a pe thei mi. Eng nge in nunah eng nge i phurna te thathona te pe thei tih kha i hria ila chuvang chuanin kan tawngkamah te hianin a chhe lampang emaw sawiselna emaw phunna emaw aiin fakna te eng nge lawmthu sawina te tawngkam tha malsawmna te hmang tam ila hemi hianin mi a ti nung thei a mi hian mi ah beiseina a pe thei a mi nunna a chhan chhuak thei tih hi eng nge lai atang hianin zir ila kan khawsakna ni se kan thil tih ni se kan tawngkam ni sengin thil tel lua a awm lo a. Thil eng nge ho lua awm lo thil te ber leh thil ho ber anga kan ngaih te pawh hianin mi nuna chhan chhuak thei tih kha lai atanga kan thil zir ni seng Pathianin mal min sawm sengin best Hashem vawiina kan khawsakna te Pathianin min awmpui seng kan thil tihna engkimah eh hmui ngilna te malsawmna te hlawhtlinna te min rawn pe se kan zavai ni hman nuam ule Yom Naim Umutzlach Lekullanu.